ole chi bai vek ule India rama pawngsual na Rapthlak le ngong nei na saber ni angai Nirbhaya gang rape case lam hi han chui zau deuh donila pawngsual tu mi paruk zinga pali te hi January ni somni pahni sang ni somni khan khai hlum tura ti an ni zeta chu February ni khata son le ni in tuna hian Delhi-a court pakhat thupekin cholsan le ri ani a Delhi court thupek hi tuna hian central sarkar le Delhi sarkar te chuan Supreme Court a khingin Supreme Court in he thu February ni som pakhata angai tu dana zirin hengmi pali te malam hun hi achiang thei don ani he sual na Rapthlak tak Thleng chungchang hi a thui tham deuh don awangin video pakhat chawlova kan soyanga tunrumatan chuan poi khoina thlen dan le misualte man chuan ni dan chanchin lo ngai thlapotila December ni som paruk sang ni som pahni zan dar som le min som ni ani a traffic to zual pui hun pel to ma se Delhi le abulmaya Gurugram inkara traffic jam chuan zia lam apan hlei theilova Delhi ko vo zual pui hun chu la thleng chi alo ma se nula pakhat le tlangwal pakhat thomnu mumal po in bel lova minute somli chuang kong sira le reng te tan chuan khur hlok na thama vot atling te me mai National Highway and Call to Company EGIS Infra Management India Limited na thok pahni Rajkumar le Surrender Singh ate pahni chu Gurugram atanga Delhi inkar kong poya chuan zoi muangin an jeep mang chuan an cheve reta kong repair ngai an put hne na report tu la lo an thli thlai me kani Mahipalpur flyover noya an kwallet le lai tak chuan kong sir veila matangin min pui ro u tia mangang out ho man reta a nula le tlangwal thi na bol vek chunga na tia vial an mu chuan makan tingai mai chu vele an company control room a Rampal Singh a chu bengalin chuan Thil mu chu police ne na report ngal turin an shrila Rampal Singh a po chuan rangin Delhi Police Control Room PCR emergency number 100 chu a dial ngal wata police te po chuan an PCR van Zulu 54 tia a mingan vo chu Thil Hlen na hmuna chuan an kalpui ngala chung mi pahni na tak te chu chulai hmuna tang kem somvel hla Safdarjung Hospital an hruai ngal thuaya damdoin an panna konga hian liam tor pahni te chuan chumi zana an thil ton chu Constable Ramchandra hne na chuan an hril mol boka ani chuan PCR lama chuan alo hril chhong vele boka damdoin an thlen chuan liam tor mi pa jok kumsom ni pariat mi Awindra Pandey chu casualty section a dalu ani a liam tor meiche ero chu a servel liam atang chuan thia chuan a satema wangin Gynecology Department lama kalpui ni thunga he nula hi kumsom ni pathum mi ni in aming lematan Nirbhaya tia zelan ani a meichia hetianga pawngsual tok te an himjok na turin hetiang hian minglem hi vosakan ni vereng thrin ani Nirbhaya ti hi huaisen ti na ani a ama sual tu te huaisen taka alo belet wanga he mingkher hi pek ani kan channel Trazwals Infotainment hi lo subscribe turin kan som chewa subscribe mai bak apia bell button dar lem hi me chuan video thar tangkai tak munom tak te i muzel don ania Police Control Room PCR lam chuan Thil Thleng chu Deputy Commissioner of Police DCP Chaya Sharma hne na an thlena he meiche police officer hian Thil Thleng chu asatli alo hle ani ti hrathiam ngalin damdoin lam chu apan ve ngal thuai boka liam tur mi pa jok en call tu Dr. Sachin Bajaj chuan adam lo en call hne na tang chuan chung boina tok mi panhi te thil to dan chu alo hreto a toy fel deuh taka soin hetiang hi Thil Hlen dan chu ani a engineer na thok Awindra le abial nu physiotherapy internship ti lai mek Nirbhaya tia ko tak te hi South Delhi Saket mun Select City Mall a chuan cinema en turin an kala hei hi December ni som paruk sang ni som pani zan ani a hemi zan hian Life of Pi ti film lar tak mai chu an en zo chuan zandare ta pel or chawani Delhi ang khopui le na chuan lenglen ar khon hunvel chaw alani a chu tiang han len chhuah chu nula tlangwal in rim vedan pa ngai takni in moi lo lama ngai ani lem lo ani chumi zana an chuak dun chu mi te pahni chuan anuna tidang lam vek don ani ti an thathiam phabi khau lowang cinema hall atanga an lo chhuah chuan zandariat le achan ve lani a an chena veng duarka lama autorik sokal du man mai turan mu zo lo wangin Munirka Bastan Thlengan manga
chuta tang chuan an thlen tumna hmun hruai thleng thei tur bus lo chan an tum ta ni reivak lo hnuwa chuan bus a hring le a enga inziak rang private in an hire thin bus chu a ron dinga chutiang bus chu hetiang stand atanga passenger la tura phalna nei lo an ni a chu bus chung atang chuan tlangwala no pang tak pakhat chuan duarka le palamot lamakal du te tan a chuan thei thu soi na ron aw lo lawa passenger bus pa ngai ron lan hun turan threchiang lo bok nen awinra le nirbhaya te chuan hothuai thoi an du si awangin chu bus a chuan mai chu an poiti lo tamai ani thutna an thutnu chuan tlangwala no pang tak tak in chei felfai lo tak tak pathum te chu driver cabin a chuan driver bula chuan an thu a an hnung chia tlara veilama le dinglama passenger dang pakhat ve ve an chuang boka chung mei te bak chu passenger dang reng reng an omlova chung nula le tlangwal te pahnih chuan thilom dan chu adik chia lo ti an hrethiam ani passenger seat a thu pakhat jok chuan za zel ti hriat tak hian awinra lam chu panin bus fare ron dila an pahnih tan chuan cheng som ni an lo pe a thil an hriat chu le nu no chu bus chung an lu ve le khan chu bus chuan passenger dang po ngak lovin atlan tlang ngal dai chu ani a maktak main bus tuk vera chuan parda a inzar phui veka pon lama tangin bus chung chu a hmu thei lawa tin an ni pahnih an lu chia khan bus kong khar chu chung lama a in kal ngal mia pokani duarka lampana bus kal zel chuan airport lampan na flyover a thlen lai chuan driver cabin chunga tlangwal pathum te chu an ron chuak pheya awinra chu ron ti boi ngalin chu tiang zana te nula chu khoya nge hruai don ti te an ron zota awinra le nirbhaya te po chuan an diriam na te chu tongka in an lo chang let ve boka an han boi deuh lai taka chuan chung misual rol zinga pakhat chuan mi pahni vinai le pawan te hming chu lamri in thirtlon chu ron la chuak turin a hrila awinra chu alu le akea an vua a bus chunga chuan a let ta der maya nirbhaya chuan aw chungin tranpuina azonga a mobile atang chuan police phone atum boka bus nung lama chuan an nor pheya passenger seat sei bera an nor betta a chung misual paruk te chuan a chokin an pawngsual ron ta a chu mai chu an du tok lova an mania lo do dal na awanga hremna atan ti in thirtlon a mor el koi mang chuan misual zinga nau pang ber chuan nirbhaya chu khoi le in aril te apir thler saka heta khoi dan tak phei hi chu a soipo hreom katiam awangin khoi atangin nge aril chu apir thler sakti chu kan suang to na lama lo omjok sela thawme athom note an hli sak baka athil nei te an lak sak vek boka an du to ka sual rong an bol nu chuan chungmi te chuan an mi khoi te pahnih the thang dan turan ngai tu ta a chungmi te in biak na awinra na lo hriat dan chuan nungdam hnu chia lo turan ni saruak veka om to nirbhaya chu asama hnukin bas malam kong ka atang chuan awinra nen chuan an the chuak ve ve a awinra po chu athom nuan hli sak ve vek boka kong sir an mut reng lai chuan bus chu begiara da in chungmi te pahnih chu chil hlum tumin an ron thlan let le a mase an ni pahnih chu eng tin tin emo kong sir le zuala chuan an in sa seng thei ta hlawani chutiang chu Dr. Sachin Bajaj nena awinra soidan chu ani a DCP chhaya chuan nu chui na turin nu ma engma an nei mai ri lo wangin bus chu mu chu ma sak ber ngai na hria a awinra hena tangin chu bus an chin an hre thei ang chu an lakhoma bus bang chu a hring le a engin a triala driver cabin thanpa aneya seat cover sen le parda eng aneya a kemalam veilam wheel cap chu a omlo ti chu an hriat thei ani a Delhi South District Inspector Thaberber som le an team te chu thlang chuakin Vashan Vihar Police Station an ko ngala Special Staff zingami Inspector Rajendra Singh experience nga le mi man tlak tak mai chu an zinga chuan Star Investigator ni turin an ruat ngal boka DCP chhaya chuan chung team som te chu an na tur pik theu atuk sak baka chu police station chu nu chui control room atan amang ngal boka chung mi te chu ninga le zan nga chung chu misual an man kim vek ma chuan an mani in laman homi lo ta hialani team pakhat chuan Delhi Transport Department atangin chu tiang ba sangchi registration nei zong list an la chuaka bas za thum som ni lai ani Inspector Rajendra Singh le a team te chuan chupoi khoina thlen na mun opposite zong a hotel le guest house a CCTV video zong an la chuak boka chuta chuan bus bangwar yadaf ti inziak chu hotel Delhi airport a chuan an mufu ta a
bas bangwar ho hi Nirbhaya te an khoina bas ang chi kha ani a anni chuan na kha a hring le a engin asir an trial ani kha chu bas su Delhi lama tang localin Gurugram lama pana mase minute som pakwa nu loka chuan chu kong ngai thowa chuan a pan lampa ngai tho pan chuan an muta tlat mai ani chu ta tang an thil chui don thei chu July nai loka flyover a chuan kualin Gurugram lampan lovin Delhi lama let le in chu ta tang chuan Gurugram lambok an ron pan non le ti chu ani a chu bas lan na CCTV video chu awin ra hnen anan mu tir chuan ani chuan an chuan na bas chu a ang hle ti thu asoya uluk dewa a ke malam ve lama han en chuan huil ke panei lo ti a mu thei ta boka chu ti chuan police te chuan chu bas an zon chu bas var asira ya daf ti injia kani ti a chuan an hu chui chu an sor jim thei ta ani police te chuan bas var abanga ya daf ti injiak chu motor nei le driver ho hne na chuan an zot kol ta a Uttar Pradesh a Noida Chhuah Dinesh Yadav ming aron langta ani hian bas tam tak nein abanga Yadav ti hi aziak de vek boka police ten Dinesh Yadav chu thu an han zo fia chuan ani chuan Yadav ti injiana bas asit cover sen parda eng nei chu anei thu lo hrila chu bas su saket venga Birla Niketan Schoolin angetin an hire lai me kani ti po asoi boka driver ming chu Ram Singh ni in South Delhi RK Puram venga Guru Ravi Das Kempa in Thavak lo achenga bas po chu an chen na vela chu na pak thin thu asoi le zel bokani police chuan poi khoina Hlen tuk December ni som pasari chomadar som pakhata chuan Guru Ravi Das Kempa chuan kalin chu bas ngei chu a in pak line va mu fu ta a bus driver chen na munan hanzo chuan a chen na in chu an mu a driver Ram Singh kumsom thummi chu an manta ani bus hung an han en fia chuan misualte chuan an sulnu chu thup tumin an lo sil na sa hle ani ti a mu theya mase police te chuan thisen kai thirlon te Nirbhaya inu asa devi minga ATM card tele thisen kai thil dangan mu chuak tanul thowa police station an hroi nu chuan Ram Singh a chuan thil ti sualna chuan atel ve ti chu aphana samaya a unau pa mukesan aphalna lovin ahmat lai khan bas chu alak chhuah thu te asoina sa hle boka Mukesh chu khoyange omtian zo chuan Rajasthana an khuwa atlan bo thu asoyani tlai lamdar lia chuan Ram Singh a chuan chu poi khoina chuan atel ngei thu apuang tange nge a athil soi zong zong chu awin ra soidan nen a in mil ta veka an reng zui ta ngalani Ram Singh a in puana atang chuan chu poi khoina in rolte chu an thakim theita a Ram Singh a unau pa Mukesh kumsom ni paruk an thenam tlangwal pahni pawan kumsom pakwale Vinay kumsom ni Bastify tu Akshay Kumar kumsom ni pariat le kumtling lo pakhat Raju kumtling lo ani wanga ming thupte an ni a hemini vek December ni som pasari tlaya chuan sub inspector Arvind Kumar le atim an vain mi pasari te chuan Delhi Chhuah sanin Rajasthana Karoli khuwa chu an pan ngala Delhi atangin kem zathum lai hla ani a Ram Singh a unau pa Mukesh kha an va ve don ani zan khuwa in an tlana jing khovar main Karoli chu an thleng theya mase chu khuwa chu kongpui atanga kem ni lai hla om ke kalngai le ngalani wangin ke chuan an kalta trawa chu mai alani lawa Karoli khochunga po om lovin an phai lai taka chuan an in chu omin luite kalka nangai le ta ngala team member pakhat tui hleuthiam tak mai chu an han en thli thlai tir le te a ke in a local kai thei hlo maya tui vot tak mai chu an kai don ta ani mase an AK rifle le pistol kente chu tuin ati hu a hla oma wangin an luchunga an lek chuak fara tui chu atlem vak lawa wangin tlema pate deuh te chu dingti hli pa an kalangai hialani Mukesh chu anu le pa te ina tui taka alo lamulai chu an vamanta a manmo takin reipo rial lovin Delhi panin anin khalhol e ngal ta wangani SI Arvina team 10 Delhi an Hlen ma December ni som pariat chanulama chuan an man ma sakjok Ram Singh chu alo in puang thadu viau to maya asoidan chuan khamini December ni som pahni Sunday chanulama chuan theizuar Pawan Singh anen gym instructor Vinay anen Ram Singh ana Mukesh anen Bastify tu Akshay Kumar Singh ale ahnua Raju atia mingle manvu asak kumting lo te nen chuan anin a in mukhomin anin tihlima anin rot phur chuan Ram Singh bas achuaka in tihlim na turzon an rel thuta ani ama saberin mystery Ramadara chu an basa chuang tura thlem lutin
apoi sakol cheng sang khat zanga ba ka athil nei dangan lak sak vek nu in IIT gate an hnu chhia phota chuta tang chuan munir ka lama kalin tuna thil thleng kan soi mek hi an thlen tir ta ani ramsing a hian pawana chen na chu police te hne na hrilin police te chuan December ni som pariat chanu dar khat le minute som panga an vaman ta a chumini vek tlai da ruka chuan an threnom loka tho chuan vinaya po chu a gym chhunga tangin an man vele boka pawana le vinaya te phone signal data chuan khathil thania bus che dan chia chia kha anem nget le thlap boka tuna chuan misual paruk zinga pali te chu police kuta anom taphot mai ani ramsing a hne na tang bok chuan aksai kumar singa thakur tia an ko inrol dan chu an hriat bel le ta boka ani hi ramsing a bastify thin tu ani a aksai a hian ramsing a phone mang hian in lama achung te abiak thina wangin ramsing a chuan aksai a chung te number chu police te chu a pe theita ani chu number chu Bihara Aurangabad Chhuah register ani a December ni som pareta chuan inspector ritura cha team te chu Bihar khopui Patna thlonain an kaltir ngala ani hian December ni som pakwa aksai te khom na thingtlang khwa huam tu Tandua police station chu an be popa chu khu ami te tiphok lek lo thei ang berin aksai chu manan tumta ani December ni som ni pakhata chuan rail station chukidar chuan aksai chu rail atanga chuka an kholam pana kea kalthu police te chu ashila arangin inspector ritura chale atim te chu kalngalin aksai po chu an man veta ani kumtling lo raju a chau chu man maba kanita ani hi munirka bastena nirbhaya te basa chuang tura som tu kha ani a ramsinga soidan chuan he tleirol hi kapoi khoina thlenma zan December ni som panga khan ramsinga teina ariaka ama in Delhi ko chaklam veng pakhat Trans Yamuna area kum ni anlo thodun to awanga in hria anni police te chuan raju a ming dik takemo a phone number emo a address emo hriat an nei hau lo maya kem somnga bel chunga mi nuai somnga vel chen na mun Trans Yamuna area chuan raju a chu an phek zon top mai ani bupol zinga hriau zona ang hle mai le Delhi ko chaklama chuan terol pakhat raju ati mingpu chu an zong ta top mai ani chu tlongvuaka mat dapang em chuan an thel chiang lawang chumo chu tiang mingpu hria ni in soite chu police te puitur chuan an throi tel ve ngal zela chu tiang chuan ni thum le zan thum zet mai chu an zong char char ani atopa chuan raju a hria ni in soi khotwal mi pakhat chuan anan vihar le noida inkara bus service a mutlatina in theta a police te chuan chung veng pahni te inkara bus service a chuan raju a zon na chu an holzim le ta a December ni somni pakhat jinglama chuan en thatu pakhatin noida atanga anan viharon panmek bus pakhata rajua ahmu thu aron soita a chu vele chuan police te chu anan vihar bus station a chuan lo thleng halin chu kumtling lo chu an man vele ta ani chuti chuan he sual na Rapthlak tak khoi tu te chu police kuta anom ta vek ani khati jong kha tuntrumata na kan ngai thlak thei chu ni ri sela video lo omle tura Nirbhaya le awindra te chunga enge thleng ti te Nirbhaya wangin India ram dan ti danglamani dan te he pawngsual du lo na kongzo wanga nun na chan anom vele zel dan te misualte chunga eng Rorelna nge Hlen ani ti te an khai hlum ta em ti te tuna khai hlum tura an ti zinga mi pali ni lo midang pahni te kha eng tin nge anom zel ti te Nirbhaya thian pa awindra kha eng tin nge om tak zel ti te kan en ho le don ania chibai vek ule tuntruma kan ngai thak tur hi Delhi pawngsual na Rapthlak Nirbhaya patru ani a patuana khan kha pawngsual na Rapthlak tak thlen dan le misualte che dan rova tak mai te Delhi police ten ngor taka thil ti sual tu te an chui chua ninga chunga an man vek man dan te kan ngai thla kha ani a tuntruma chuan Nirbhaya le awindra te omzel dan te pawngsual du lo na wanga norna hoi hot tu le police te in bei dan te misualte chunga court Rorel dan te kan ngai thale don ani misualte man tura police te nu chuina lama kan sorbing na lama Nirbhaya te thian dun kha engtin nge anom tak zel ti lam kha kan kalsan tari kha ani a December ni som paruk sang ni som pahni zanrei to lama Safdarjung hospital a admit an ni ti chin le Nirbhaya jok chu a hliamana sate mawang le aser atanga thi achuan he me mawangin gaini wat lama an admit ti kha kan soi to kha ani a awindra chu anak ru te atliaka
hun enge mo chen en kolani nuwa a tha chuak ve le maya Nirbhaya ero chu a hliam chu anasa em maya aril po an pir chede vek kan ti to kha Safdarjung Hospital a chuan adam chuale theina turin thei to pan chhuah zela ma se December ni somni panga keinin Christmas ni kan lom lai tak chuan adin mun chu a thalo zual hle a atuk December ni somni paruka chuan alung phute a boy ta ka chuan thlona in Singapore Mount Elizabeth Hospital a India sarkar sen so vekin kalpui ani a theitop chuwa ma se achunga thil thleng chuan ataksa ti chetna sate mawangin December ni somni pakua sang ni som pania chuan aboral tangenge ani athi tian hriat vele Delhi police te chuan chu case a chuan tual that case an zielu belle tanga lani Nirbhaya nu le pa te hi Uttar Pradesh lam chua kan ni a Nirbhaya hi Delhi piang le Salian ani thunga physiotherapy na azir thaina tur hian an chung ko in ro chun chon thin ram chu apa hian a shalba ka ama Nirbhaya po hian tuition te pe in a in tuak ve trau thin bokani Nirbhaya chunga thil thleng hian India mi pui a barakhai hle a December ni somni pakhata chuan mitam takpung khomin India gate le Raisina hi la te norna an hoi hota pawngsual thleng fo mai le pawngsual tu ten hremna an hmunep theilu tuk te chu an du lo thu an tlang au puya Raisina Hill hi Parliament le India President chen na ba ka India Gate omna mun ani a Nirbhaya thi thu a han than tak nuwa phei kha chuan norna atam em maya Delhi sarkar chuan sarkar mun ho chu tlopo theilovin adang chat topa Metro Railway Station tam taka khara mi te chu Delhi-a zinlu lo turin angen boka ral thuam keng police te le boina met mit thiam bik police te po mun tam taka an duty a mi panga aya tam om khap na thu a chu bokani hetu chung hian norna huai hot phalna mun bik jantar mantara chuan mi sang le chuang an pung khom reng thawa mi pui thanhem takin ngoi rengin kong an zo reng bokani norna huai hot tu te chuan Delhi khopuya meichhe te him na siam sak theilowa sarkar chu pu in Nirbhaya thina chuan an thin rimna ati so san bel tur thu an soya banner pakhata chuan in su na thu cha kan du lawa in hnem na thu po kan du hek lo mi pat meichhe na konga dan bo chhethin te hrem na tur dan chak zo kan du ani ti a in ziak poka mi pui pung khom te kara local ve Delhi Chief Minister Sheila Dixit thu soitum po chu soi theilek lovin an siam boka an thinarim tak zetani Delhi mai ba ka kho India kho puilian zual Kolkata Bangalore le Mumbai te po lungoi lo na norna hi huai hot ani ve reng boka Delhi sarkar chuan Delhi chu meichhe te ta na mun him zok ani theina turin ruah manatam taka siam ngala zanlama police petrol jing tok te bus driver le anma ni pui tu te uluk zok ka chek thin te bus tuk verasan control bell le parda zar te a khap ngala tin sarkar official website ta te chung pawngsual tu te thalak ming le address te chu an tarlan tur thu ati chuak ngal bokani heba ka hian committee pahni adin boka pakhat jok chu meichhe te chunga mi pat meichhe na lam rongkaya beina thu boy omte chak zo ka chinfel ani theina turani a pakhat dang le chu Delhi khopoya chu thila thlen theina chan thil fel tok lo chi hrang hrang te chui tu tur ani Raisina Hill lama khan han let le ta ila mi pui lungoi lo pung khom te khan trin zai an rel thadu hau lo maya an lungoi lo na azwal zel zo ke mo ti mai turani December ni somni pania chuan thalai tam tak chu Raisina Hill an pung khom le a pawngsual tu te chunga chuan hriat reng thei tur khopana hremna lek turin an awruala kan soi to angin Raisina Hill hi India President chen na mai ba ka Parliament omna mun kha ani a Delhi tlang kan ti fowa atlang lai tak chu Raisina Hill hi ani tlang tak tak ni lo ma se mi pui chunga Rorel tu te omna mun ani awangin Hill ti mingpu ani a Delhi tlang ti a mizoten kan soi mai thin po hi a om viau thawani chu tiang khopa mun poimo le VVIP te omna huna norhoi hota han ni chu ven himna lam thila tan chuan a thalo le maya Parliament le President chen na in omna lama chuan police tam takan in tlara mi pui te chu andanga mi pui zinga then khate chuan police te hungna an siam chu an ron sutlang tran tamaya chu vela chuan police te chuan an tiang le man ro dang mang chuan mi pui te chu an bei ve tangala an vo pop popa an tre teng tung maya ni water cannon mang te in mi pui chu an phua mi pui te po chuan lung le an man ro mu ang mangin police te chu an bei let ve boka chu tiang reng chuan chu mini a Raisina Hill bo ruak chu ani ni lenga hemani hian police somthum pasari telin mi somsari pani ten hliam an tura
police panhi te phei chuan an lua hliam an tur ani tear gas cell za somni panga omna voiceari an kap mana mipui lam chuan sarkar motor panhi halin Delhi police bus panhi public bus paruk le two wheeler panhi an ti chebok ani atuk December ni somni pathum lo thlenga ni thar chuan boruak du omzok aron kengtel ri lo tlat mai mipui te chu raisina hi la chuan an pungkhom hnem le ngei mai chu mini chuan ahma ang thovin anin nor boile na sakhop maya constable Subhas Tomar chu ni khoshelovin alo let reng mai le mi then khatin an boy som nu chuan hospital lampan pui anita a theitopin en kolma se ni ni nu December ni somni panga sang ni som pani Christmas ni khan athita ani police te chuan tual tha thu boi siam ngalin an rin hel deuh ho mi pariat chu an man ta ngala constable Tomar tha thu boi an ortira mase ma en kol tu Ram Manohar Lohia hospitala doctor te chuan constable Tomar hian pon lama hliam lian tham anei lo thu an soya heart attack ero anei thu an soyani Indian Home Ministry chuan a chung te tan cheng noi som an pek don thu an soi ngala he thil thleng mita mutu nia in soi pahni chuan constable Tomar hi ama in atluni in an soya amai ro chu postmortem result ta alandan chuan anak veilama anak ru pathum atli abaka angonga hliam anei boka manrobil tak manga na takavuak ang ti ani henga hliam te awang hian alung phu achol ani anti boka hengan mi man pariat te laka tual tha thu boyan zialu hi Delhi police te chuan anua an paile a ma se van tang thil ti chet khaisero an ziak tlang ta thawani hetianga misualte thil ti awanga mi puitam takin hliam an tur le police in a thi pha hialte van tlang thil tam tak ti chet ani te hi apoi em ema he sualna uchuak tak mai arap thlak zele pawngsual na tam lutuk ati tu te hremmu mal lo tam lutuk ngong anat zia aron lang chuak ani Chief Justice Altimas Kabir chuan January ni sang ni som pathuma chuan mi patme chiat na lam hoya in khoina case omte rang taka ngai tu thin tu tur fast track court FTC chu ahong tarum rum pokani misual man tak te chanchin kha kan kalsan rei ta dewa hanlet le to ila chutia mi puilungoi lo te le police anin nor lui lai chuan nu chui tu police lam ve thung chuan an mani na an lo thok ve miel thunga poi khoina thlenjan December ni som paru katanga ninga ralma in December ni som ni pakhat sang ni som pahnia misualte an man vek kha ani a Delhi-a vek an man mai ani lova Rajasthan le Bihar lam thlengin an kal long mai kha ani a chutiang khop chuan misual man turin an thok rimani thiam lo an chan theina turin engtiang takin nge an beiti chu khovelin a thlir vele ta thunga kar ni poliam felma in kumsang ni som pathum January ni thum alo thlen chuan police te chuan charge sheet an thelut ngal tamaya chung mi paruk te chu tual tha mi pawngsual ron tual tha tum mi kidnap sual na dang lambik le mi rok case an ortira January ni nga ko chuan chu charge sheet chu ngai tu turin alo poma January ni som pahnia chuan FTC chuan misual panga te case chu angai tu atanta ani kumtling lo raju ero kha chu Juvenile Justice Board JJB in achung thu angai tu ve thungani heng thu ngai tu ani lai mek hian poi khoina bus driver misual zinga anman ma sakber ni bok Ram Singh chu March ni som pakhat sang ni som pathuma chuan atan na Tihar jail in okluma mu ani a Tihar jail high security cell da ani chungin ai noklum thawani hetianga ati mai an hlau thona wang hian darkar somni pali chung chu an veng deuh topa ma se an dang zo lo ani mel heti la hian Ram Singh pa Mange Singh chuan afapa chu in oklum ani aring theilawa kafapa hi nithum kal tamai khan ka kana depression nei mel po pu omina langlova tuna athina chan po hi in oklum ni lovin midang in an thatanga in oklum angin ceiling arwang an khai ani ang ama point jail chunga an soi sakna satrin thumin shrilani alati ve fanani achung te chuan chu tiang tak chuan tranma se Ram Singh ate thenom te chuan mi nok sak takani thule an veng muanom tak thin ti buai tu me chein bua le in thlak lai po en tharu fo tu zurui ching takle mi ti buai she lo takani thu an soya nu palam pakhatin engwanga rui reng nge ani azo trumin Ram Singh chuan kadu dan danin ka omang chu hetianga om chung hian engti ka emo chuan khovel hriat thamin kala la rang ati anti alar chu alar ta khop mai alar dananga lare ro tu ma in kan chak ri om love kumtling lo raju chu Juvenile Justice Board chuan August ni somthum pakhat sang ni som pathuma chuan mi pawngsual ron le tual that case in thiam lo achan tira ma se kumtling lo ani tlatawangin jail pa ngaya atan theilo baka
thi tura rele mo kumtam taktan tir tura ti emo a thei vela wangin kumthum chung probation home om turin ati a hetiang lekshem na mu hi mi puite an lungoi lo hle a kumtling lo po ni se khai hlum phu ani an ti lui lui mai ani raju hi thirtlon manga nirbhaya wa khoinon le ngat tu aril te po ti thler sak tu kha nia soi ani nge ani heti hun lai hian kumtling lo ani wangin puitling anga achung thu ngai tu arem lo wangin bidang shremna muang a mu ve talawa nirbhaya pawngsual na a kumtling lo rajua atel vele poi khoi tu dik tak ani ve wang hian india ram dan then khat po siam dang lamani ta hiala kumsang ni som panga khan juvenile justice care and protection of children act 2005 dan chu siam ni in he dan hian kumtling lo po ni se kum som paru ka tanga som paret in karte chu poi khoi na lian tham anin nam hnoi ve chuan puitling ang thoin an chung thu rel turani aron ti ta ani nirbhaya torna ti thlon lo turin dan khau jok aron piang ta ani hei mai ba ka hian the criminal law amendment act sang ni som pathum nirbhaya act ya soini bok tep aron piang boka tun ma jong ain mi pat mei chet na lam hoya mei chet te chunga chet na wanga hremna chu akhir jokin a hremna po anata jok ani raju achu kumthum chung correction homa a om nu hian ama sahim na turin NGO pakhatin South India lama an thona tuna hian South India restaurant pakhata cook angin a omani anti a mithen khat chuan homa am lai khan a roommate kumtling lo ni chunga Delhi High Court a bomti puak tu hne na tangin musulman sa khorui chilna azira firfiak pol lam a onani anti hialani midang pali Mukesh Vinay aksai le pawana te chu fast track court chuan thiam lo chantirin September ni som pathum sang ni som pathuma chuan thi tura thu ti tlukna ati chuaka Delhi High Court po in chu apom pui ve boka ti chuan an sual man chu thina tlak turin ti hlum an ni hun tur an ngak taran mai ani hengmi te hian chu ti mai a thi chu an tumbik lo top maya Supreme Court an zual kowa sang ni som pali March ni som panga chuan Supreme Court chuan ti hlum tur an ni na chu a stay tari ani hunenge mo chen arial wang nu chuan Supreme Court chuan February ni thum sang ni som pasaria chuan ti hlum an ni na tura thutluk na chu ennon le atum ta a ennon nuwa me ni nga sang ni som pasaria chuan chu me te thil ti chu thil thleng dang lam u chuak bik thin thong tak mai ani thu soin thi tura an chung thu rel lo ni to chu anem nget non le ta ani November ni riat sang ni som pasaria chuan Mukesh chuan Supreme Court ne na chuan thi tura ti ani na chu ennon turin angen le a December ni som panga sang ni som pasaria Vinay le pawana te po in chu bok chu an deal ve le a July ni kwa sang ni som pariata Supreme Court chuan chung mi pathum te deal na chu anol sakta ani February sang ni som pakwa chuan nirbhaya nu le pa te chuan an fanutana Rorelna dik chu a Thleng har an ti lu tu ka wangin Delhi Court a chung mi pali te ta na ti hlum na tur date waran pe chuak turin an nge na December ni thum sang ni som pakwa ala deal ve lo om chun aksaya chuan ti hlum na tura thutluk na chu ennon turin Supreme Court chu adil ve le boka ma se December ni som pareta nirbhaya nu chuan Supreme Court chu aksaya deal na nol turin angen ve thunga December ni som paret sang ni som pakwa chuan Supreme Court chuan a nol ta ani chumin hu chuan Delhi sarkar chuan chungmi te pali ti hlum na tur thupek chu adil ve le ta boka Delhi Court chuan Tihar jail thu nei tu te hne na chungmi pali te chu dan manga anin hum him theina la a omani chuan mala vat tura hriat tir turin thu a pe a heti lai hian Pawan Kumar chuan Delhi High Court a khathil thlen lai khan kumtling lawala ni thu alo thlen vele nu a ma se chu court chuan a hnol sak vele ngalani kumsang ni som ni alo thlen chuan January ni saria chuan Delhi Court chuan chungmi te pali chu January ni som ni pani jingdar saria Tihar jail a khai hlum an ni tur thu a chuata a Vinay le Mukesh te chuan atop na atan an chunga zangai na lantir na turin Supreme Court a curative petition an theluta ma se chu po chu January ni som pali khan Supreme Court chuan a hnolani Mukesh an India president ne na zangai na deal na mercy petition a thelu po chu January ni som pasari khan president Ramnath Kovind chuan alo hnol vele boka hetiang deal na neu an thelu wang hian January ni som ni pani a khai hlum tur an ni na kha son hlat ani a trial court chuan February ni khat jingdaru ka khai hlum tur an ni thu a chhuah le a
Mukesh avek khan president in angai dam du lo wangin chu Supreme Court a khinna a thelut le a chu tiang vel chuan khai hlum tur mi pali te chuan khai hlum an ni hun tur chu ti khotlaina atan kota le president ne na ngenna anin thelu chok sekani Delhi court po in chu tiang thu boi kallai a minga a tak ria chuan hun bituk omlovin khai hlum na tur order chu a postpone le ria chu thupek chu central sarkar chuan Delhi High Court a khinga ma se Delhi High Court chuan a lo nol saka khai hlum tur te chu case thumun an ni awangin a thenin Supreme Court a an ngenna ngai tu turan la nga me ka wangin khai hlum thei an ni ri lawa a then chau lo khai hlum bik chu a thei lo ani tin thutluk na asiam ani ma se misual pali te po chu February ninga chuan thu pe in dananga in hum him na an la nei ani chuan kar khat chungin chu tiang chu bo zui wat turin a hriat tira ani lo chuan thu nei tu ten danangin ma an la chhun zom don ani ati ani kar khat chung chuan Supreme Court po in Rorelna in Vinay Sharma an president ngai damna adil truma president in alo nol akin let na chu Supreme Court chuan February ni som pali khan a nola tin ril rukim lo wanga khang thil sual te khati ni a tran a kho thar le po chu a medical record in ril rulama har satna anei lo ani ati boxi awangin a nol sak bokani chu tiang vel chuan heng mi pali te hian India ram dan zaw le phim khur tak mai chu adul na lai atanga rel ruk san thei be sei chungin thil an ti kwal vela danin chanwo apek an right chu an thle maya man po an mang rim tlau khop mai ani chu tiang vel ani awang chuan February ni som pahnia Delhi kota heng mi te zinga mi pawan an ukil nei lo anga a in soi chung chang an ngai to na chuan Nirbhaya nu asa devi chuan hunrei tak chung chu heng mi te dik na chanwo wang hian khai hlum an ni hun tur ti khotlai ka lo thlir to a he khesa atur tu bernu kani a tuna hian Rorelna dik chu Hlen chuak turin kut suin ka ngen che a ka dik na chanwo ve chu engtin nge ni don ti in judge chu angen ani chu ti chuan February ni som pasari thotran nia chuan Delhi court pakhat Patiala House Court a additional session judge Rana chuan hearing nei le in thuti tluk na thar asiam le a heng misual pali the khai hlum hun turatan March ni thum sang ni som ni thole ni jingda ruk chu atharin ati chuak le ta ani he huna hian khai hlum an ni chi angem ti chu ala chiang chuang hau lova achan chu an jinga hian pawana kota curative plea an chunga hremna lek ani siam that dil na la thelut theile president ne na ngai dam dil na la thelut thei ala om tlat maya ani chau hi chu tiang ti theina chance la nei chu ani a midang chuan an chance nei ang an hmangzo vek to ani hian he a chance nei hi khai hlum an ni hun tur ti khotlaina atan a hmang ani chuan March ni thum a po chuan khai hlum an ni kherangem ti a hriat chuang lo ani tin Delhi prison rules a chuan thi tur an chung thu relten president ngai daman dilin an dil na chu nol po ni se nol ani atanga ni som pali tal chu khai hlum ma in nga le tur ani ti ani a chu Supreme Court thutluk na case danga lo om to nga siam ani hrim bokani Pawan Kumara hian a chance nei le chun te hi mangtangka in an thi hun tur hi apot khotlai mayang em ti chu khovele na thlir ta thupri ani lo thlir ve zel phot mayang u India ram dan hi afim kur le maya Nirbhaya nunna a hlute ma wanga ati hlum tu te hrem tru la tiang chia thovin heng mi pali te nunna po hi dan ma chuan a hlu ve thowa chu wangin ti hlum nge an ni na tur chiang takle engdan ma in a chan thei lo ti a chian ma lo chuan ti hlum tak atum lo ani ber mai dan ngil nei tak chu ani ngei mai le ole khati song kha tuntruma Nirbhaya pat truwa kan ngai thak thei te chu ni le sela March ni thum sang ni som ni alo thlenganga misual pali te chu khai hlum an ni nge ni lo a hriat to anga ti chuanin video te po athar kan ron siam le mai thei ani kan lo ngai chang le don nia dan chuan a kong zo tur a hlen chuak ta Nirbhaya pawngsual thattu te chu Pawan Kumar jalata kut mangin March ni som ni sang ni som ni jingdar nga le chan ve khan tihar jela khai hlum an ni ta a kan soi to angin an ni mi pali te hi December ni som paruk sang ni som pani a Delhi-a pawngsual na Rapthlak taka pawngsual tu thitur khopa Nirbhaya chunga kutlak tu te kha an ni a khai hlum chung changa kan lu tak ma in a che vel thu hla lo soi le lokila kan channela video masa Nirbhaya patun le patru ate khan chipchiar dewin kan soi to kha ani a tunruma chona tlang kui chau lo soinan le ta ila December ni som paruk sang ni som pani zandar ko atanga dar somin kara khan
Delhi khopuya nula le tlangwalin ngai zong cinema halla film enzo hlim te chu an chuan na ba sa na taka khoi an ni a meichhia zawk Nirbhaya tia minglem an pek tak phei chu mi paruk ten an pawngsual ron ba ka thirtlon hmangin aril te an pir thler saka baspona an pai chuah hnuwa chil hlum zui an tum lain anin sa seng thei hlawa a meichhia zawk hi a hliam tur lovin a thi zui tak nge ani Delhi police ten misualte man tumin an thei to pan chuah zui ngala bas bangwar a hringa in trial abanga yadaf ti inziak ti chu nu chuina atana an nei that ber ani chungin an nu chuina konga an fakom hle a December ni somni pakhat sang ni som pania chuan misual paruk te chu Rajasthan le Bihar thlenga a then an zui hnuwa an man kim thei ta ngalani heng mi paruk te chunga hian dan chuan ro arela pakhat chu kumsang ni som pathum khan jela in ok luma pakhat dang le chu kumtling lawani awangin correction center a kumni atan hnuwa a chuaka a thil lo ti awang chuan ama chung te ngei po in an lo tui thlar to sia atana thaturin South India lama thonbo anita ani ala bang mi pali te hi tun truma hian khai hlum an ni vele ta ani kan kal thui le ma in heng mi te khai hlum tu Pawan Kumar jala ta chanchin hi thui lo te in han soi lokila ani hian heng mi pali te a khai hlum hi mi a khai hlum voi khatna ve tho ani a kumsang kha jago sumret paret khan apu kaluraman mi a khai hlum chu alo pui ve to thunga chuti lai chuan kumsom ni pathum mi ani a kumsom thum pani hnuwa ama nge in mi a khai hlum ve ta ani a soidan chuan apu apui na kha atan chuan experience thalutuk mai ani a tunruma po hian in rin tok na anei pha hle ani apu atang to hian mi khai hlum thin an ni a apu hian mi som panga vel khai hlumin apa hian mi pahni a khai hlum boka ani hian mi pali a khai hlum vele ta phot chu ani a ama hian fapa pahni le fanu panga nein a hnung zui du anom lo thu a soi ani kumsom kal ta chung khan India rama hian misual khai hlum voi thum a thlenga terrorist mi pathum Asmal Kasab Afzal Guru le Yakub Memon te chu khai hlum an ni a anni ho khai hlum tu te kha chu thup tlat an ni a security thil wang ani ma se pong sual kai noi sual na lam hoya mi khai hlum na tuntruma mi le mei cheno pang pong suala that zui tu Dananjoy Chatterjee te khai hlum tu te hi chu thup an ni lem lo ani Pawan Kumar jala ta hian kan chung ko kan re thei sia khai hlum na lom man cheng sanga chawan ti hi chu atlem lu deuh chu ni cheng sing ni tal te ni se thaturania atia jail thu nei tu te soidani ro chuanin a hlo tur hi cheng sing ni ani a chuwang chuanin cheng sing riat hi a hlo phadon ni in alangani khai hlum an ni ma to khan khai hlum an ni chuan Nirbhaya nu le pa te le India ram mi pui zong zong po an tho huai theyang hetiang mi hi chu khai hlum an trulani ti in alo soi to ani a hre mel lutuk lo khop mai Nirbhaya chungchang a han let le lokila kan video ma sabera kan soyang khan Nirbhaya ti hi a ming le man phu sakani a pong sual tok te ming le ni na diktak hi India dan noya chuan puanzar phal ani lowa amai ro chu Nirbhaya nu hian Nirbhaya thi chamvoi thum na puala December ni somni pakwa sang ni som panga a Delhi jantar mantara hunan manna chuan aming diktak chu jyoti sing ani thu asoi chuak tange nge ani amanu nge na soi ni boka thunei tulam po in khesan siam sak zui du lem lo ni in alang kumsang ni som panga khan BBC chuan documentary film pakhat India's Daughter ti chu asiama ma se pong sual tu jinga mi Mukesh an komna te atelowangin India rama ti chu phal ani talawani an soidana chuan khate pong sual tu pali te chungchang ko ta ngai tu ani lai khan misual jinga pakhat Mukesh anu chuan Nirbhaya nu sari won chungin ka fa pa hingai dam sham ro anun na zu sak turin ka nge na che atia Nirbhaya nu nen chuan an trap tu na Nirbhaya nu chuan chang vele in keipo in fanu ka nei ve thina sin achunga Thil Thleng kha engtin nge ka thei ngil theyang ni kumsari chung chu Rorelna Hlen chu ani na turin kalo ngak to asin ti in achang let ve thunga ril rudam chuang si lova in ngai dam ti vel chu aum ve lo viau ni in alang Nirbhaya thian pa kha awindra pratap pande yani a anina taka chuan abial pa ani chanchin bumi senior tak pakhat Ajit anjum chuan October ni som pani sang ni som pakwa khan chanchin dum lo tak hoin achungchang a chua chu Nirbhaya pawngsual ani chungchang vela
journalist ten comment tumin poisa tam taka phutrin thu ani a henga pu na te hi Twitter kal tlangin a soya a soidana chuan mi po inan lo soi to thina wangin a oi chi alova ma se fin fe tha ati si awangin a hnuai thok reporter pakhat chu tirin a winra kom turin ati a interview tan chuan a winra chuan cheng nuai khatalo phut thu le a hnuwa cheng sing sari a anin rem thei thu a soyani heng thil thleng hi video in an lo lak vek si awangin a hnuwa a winra hian ngai tama dil chul thu ajit anjum hian a soya ajit anjum chuan amit mu lai ngeya abial nuan pawngsual ngei main chu thil thleng chungchang a soi chhuah man a han phu thin chu amak ka ti em maya tv uluk takin ka lo thlira amit menga kha thil thleng wanga nati hmelom ka hmulawani ati hialani awar vema ma em ti ro chu ngai tu tham takani a he thil hi pawan gupta apa hiralal gupta chon rem changa la le no in march ni som pani sang ni som ni khan Delhi-a ko ta deal na thelutin he thu hretu awin ra hian thu dik tok lawa soya wangin afa pachung cha ngai to na chu fair takin kalpuya ni lawani ti na soya ma se he a deal na hi Delhi-a ko chuan thutlinga apom sak lawani heng mi pali te hian danin an dik na humhim tura theina apek zong zong an hmang zo veka voitam takko ta deal na an theluta chung tele president ne na ngai dam na an deal wang te in khai hlum turan ni na po voi thum an lo son sak to a January ni somni pani sang ni somni an son nuwa February ni khat sang ni somni chu son le ani a atop na atan March ni thum sang ni somni chu son ani nuwa March ni somni sang ni somni a khai hlum an ni na tur chu an thei top chu in son le an tuma Supreme Court le International Court of Justice ate po an zual ko le boka ma se International Court of Justice hi chu rampa ni inkara chaw a enroll thina rampa khat chunga thil thlenga a enroll ngai lo awangin rel thei anei velova Supreme Court la chuan dan manga an in hum him theina tur an man zo vek to awangin an chung thua soibel tur om to lo ati mi mai boxi a chu wangin engma chuan a chan him zo talo ani misualan khai hlum tur te hi sap trong takin hang ti ringoten an soi ngai lova hang to date an ti kher thina awm zia chu an thi ma chu khai tur ti na ani a chu mai ala ni lawa CRPC section jathum somnga pali subsection nga na chuan thi turan chung thu rel te chu hang by the neck till his date ati deuh kher boka a ngonga a thi thlengin khai tur ti na ni ber ome he thi turan chung thu rel te ti hlum na dan hian soisela hlo viau to maya he aya thi dan shom lo zok le za om zok hi man ni toro seti anorna atam khop maya Supreme Court po ina lo chai fe to ani ram tam zo ka chuan in khai hlum hi an ti top to a in chiu hlum emo electric shock hlum emo ka hlum emo te po an ching to ani an na tor hun chu ngarei lo thayang ber an du ani chu tiang ani wang chuan Supreme Court po in central sarkar ne na ennon turin kumsang ni som pasari khan thu a lo pe to a ma se tun thlengin ti dang lam chu alani ri lawa heng pong sual tu pali te po hian an tong ve ta zo kani khai hlum an ni ma hian an thei to pin dan mangin tranan la reng thawa Supreme Court ate zol ko le in president in pawan gupta a ngai dam dil na nol chung chang te an khing le no a hei mai ba ka hian poi khoina le a thlen hun laia kum ala tling lo nia a in soine te po an thlen non le bokani chung thu chu Supreme Court chuan tuk in March ni som ni jingdar ni le chan ve pel to kha na ngai to a Supreme Court just ten document om thatok lo tia an soi po in an ukil te chuan coronavirus wangin an du angin document copy an nei zung zung thailo thu an soyani masero Rorelna chu jingdar thum nu dewa khan ti top ni in Supreme Court chuan khai hlum an ni na tur chu ti top ani na chan tur a hmu lo thu a soita ani heti hun chung hian court chunga hian mi tlem te bak lu phal sakan ni lawa boina chu lo thon thil wang le COVID-19 lek mek wang ani a pawan gupta ukil roin ajir ne shwailu atum te po ashwelut kim theilawa alungoi lo chuan court chunga hian thoma nei deuh hat reng ani he hearing a hian Nirbhaya nu le pa te po lu phal sak an ni chuang lawani tihar jail pon lama po veng tu tam takan oma mi puyan pung khoma Rorelna Hlen chu ani don wanga lom tu soina poster te an keng hlomani Nirbhaya nu le pa te po chu heng mi te zinga hian anom ve boka khai hlum tur te hi ahma tlaya tang khan anom hle hle thei to lova zinga chuan in bual tur le tuk thuan ei tura hril an ni a ma se atu ma chuan tuk thuan chu an ei talawani khai hlum na ruma chuan thu hretu mi pangan oma chungmei te chu jail superintendent deputy superintendent medical officer resident medical officer le
chu area magistrate pakhat te chu an ni a an ni ba ka hian khai hlum tu Pawan Kumar Jala ta chu atel chiang sa bokani dar nga le achan ve a che khai hlum an ni a kalphung pa ngai angin dar kar chan ve vel nga ani nuwa an thi ti puan fel ani ta a Nirbhaya pawngsuala thatzui tu te khovel jin kong chu alo top ve ta ani an ruang lak thlak ani nu hian postmortem turin Din Dayal Upadai Hospital a lak an ni a an chung ten an ruang hi an lak du chuan an la theyanga an lak du lo chuan jail thu nei tu ten halral dan an ngai to don ani he khai hlum na hi tihar jela arwala mi pali khai hlum an ni na masaber ani Nirbhaya nu asa devi chuan Supreme Court atanga kalet le chuan ka fanu thalak chu kwa pa in voina hian ni tan Rorelna dik chu Hlen chu ani ta kati ani atia khai hlum an ni nuwa thu soya chuan misualte chu khai hlum an ni tange nge a kumre chung zet mai chu kan lo be to a voina chuan Nirbhaya chuan Rorelna dik chu amuta ani mi zongjong chunga lom thu ka soya court chunga te sarkar chunga te khole tui zongjong te chunga te he thil wang hian kan lo me mani kumsang ni som pani khan heram hi za thlak taka Chhuah ani a heng misualten kota thuan thelu dana hian kan dana hian fel lo lai tam taka oma kan ramdan pui ngei po hi minrin hlel tir lek lek ani ma se zol do takin kan nga ngai si kan fanu chu aom to lova kan nei let le thei to don lo he beina hi kan rama fanu zongjong tele Nirbhaya ta nani a me che te chuan an him sotin an in hrenge yang khai hlum zo atang hi chuan nu le pa te chuan an fa pa te chu he thil thleng hi zilna atan an hmanganga Supreme Court atanga kalet le nu khan athala ka ko a Nirbhaya hi ka chuang tak zetani ti hi ka soidu ani khovel chuan Nirbhaya nu ti in min hria a ama wangin hriat lo kani a ka chan chuak theilo kha apoi ka ti tak zeta hetiang thil hi in chung ko a thleng ve ni chuan in fanu te chu trantlat ula misualte chunga Rorelna a thlen theina turin thei top chuar ro central sarkar ne na hetiang thila poi khoi tu te shrem na rangzo ka kalpui ani theina turin thu ka thlenang ati ani Nirbhaya pa po in voina in khai hlumna atang hian hetiang poi khoi ching te chuan an thinlunga launa an nei to ang an thu hle hle thei to lovanga thingtlang mi te pon har thar to a kan rol hian rampum pui hi a har thar to ani ati ve bokani poi khoi tu te khai hlum an ni ta ka chuan tihar jail pon lama mi pui te chu lomin an awa human rights activist then khatte po in switch te semin an lom hialani ole misualte chunga chuan dan chuan ati tur chu a hlen ta a pathian thu in sual man chu thina ani alo ti angin an sual man chu an muta a pian tharna te an lo changa ni mi lo chuan khove lo la om le tura po thi ni na han ma chon le don thovina langa an sa khwa chu tiang pian tharna kan ti ang chu a om te ani lo chuan chu an chan tur chu ani a an sa khodan mangin lo in thirin lo tong trai po ni se van pathian chuan an in thir na chu apomangem ti ngai tu tham takala om tho mai apoi tak zetani Mizoram angai po hian pawngsual na Rapthlak tak takalo thleng to thina tuna misualte chunga thleng ang hi chunga pawngsual tu te chunga chuan a thleng ve thut the ni ti hi rengila pawngsual ni chia lova po mei cha chunga Hlen na tam tak thleng thin te po hi lo re pha sela he thil thleng hi kan zawa in zirlai min zirtir tu nimol ro se